Hmangaihna mak leh Bawihte nu ui rena, ziaktu NDK Zarzoliana. Ngaithlatu zawng zawng te he thil thleng hi min zep pui tlat turin ka ngen a che u. Bawihte nu nena kan inneih tirh hian kan harsat dan chu harsa tak kan ni. Chisei lo fahran tak ngialah pawh kan retheih puite zawng aiin kan rethei bik emaw tih mai tur hian nun bul kan tan chho ve a. Mizo pi leh pute thufing zinga thil ruk ve theihna dan awm chhun nian sawi. Nupui fanau ten ei tur nei lova mei alh en an thih ngawt dawn ai chuan thil ruk mai tur a ni. Tian sawi ang em chuan kan rethei lutuk lova. A thu hrimah he thufing hian ruk phal chin bithliah kher lo mah se ei bar lam thil a awn deuh niin a lang. Tin, thil ru tura infuihna lam ni lovin thil ruk ngai hial khawpa that chhia leh zel thel ni hlauhawmzia min zirtir a tum niin ka hria. Nupui chawm zo lo ni zahthlak zia sawi a duhna a nih hmel a, tin, ei bar thil ru ta vak vak pawh ka hre ngai lo. Kan khawsak harsa viau mah se chingal leh saum chu kan hmeh ve reng tho mai. Nitin, hna hram tak tak leh ka tlangval laia ka thawh zah thin hna te kha nuam ti em em in ka thawk zel a. Ka rilru in, ei leh in lovin kan awm thei si lova, sil leh feng lovin kan awm thei na hek lo. Mang an rik rum thul a hman tur inchhek khawl a ngai a ni. Kan thalai tam takin hna hnuai hnung thawh zah thlak anga kan ngaih ho hi eizawnna thianghlim a nih chuan zah tur a ni lo va, kan dinhmunin a zir ngang loh chuan zak thei pawh kan ni lo. Hna thawhna chang kan hre lo hi zah thlak fe zawk e. Kan chhehvel han thlir ila, kan thawh zah ang chi thawk hian hnam dang nula leh tlangval ten phu suau suau mai a ni. Kan thawh theih tawk kan thawk zak tlat hi chapona tangkai lo tak a ni tiin ka inhnem thin. Mitthla ah Bawihte te nufan rawn lan phei chuan hah ka hre hman lo reng reng. Hnathawh bana sum tlem te huma in lam pana hawn chu pheikhai a zang duh thauh thauh ngei mai. Ei bar thu hla ah pawh hmeh mumal lo pawhin keini ang tan chuan chingal sa um a awm chuan chawlak a na viau thung. Hmangaihna tarmit atang chuan engkim mai hi vanram tlafual leh lei Eden a ni ringawt. Bawihte nu chawhmeh siam nge nge? tiin pawn lerah ka seki buh chhuak neih din vung vung thin. Kha tih lai khan sorkar duh loh thil a sumdawnna leh eizawnna thianghlim lo a hluar viau tho a, tun ang em erawh a han tawng pha ve chiah lo va. Bawihte nu chuan, Mama pa, i sumdawng ve mai dawn em ni? Sum lu tur chu nei lo mai la, ka nute sum tlem a zawng kan ban rih mai anga, tun hi chet hun chu ni. I chet chhuah loh chuan rual kan pawl ve ngam nang le. Mama bu chip lutuk tawh lo bawk nen, zanin tlaiah ka nu tenah kan leng chho ve dawn nia, a ti a. Chaw kan ei kham kan han leng chho ta ngei a. Bawihte nu chuan a nu hnenah, Ka nu hei u Zoa hi, na mumal pawh nei lovin nitin inhlawh chawpin a tei chhuak a ni a. Pavala te hi Delhi lam an chhuk leh hnai tawh a, U Zova hian zui chhin se. Sum lu bul tanna erawh kan nei hauh lo va, in pawisa tlem azawng min han sih chhuah sak ve thei ula, ani pawh zu tluang em anga a pungin kan ru leh thuai dawn che u nia, a han ti a. An han ngawi deuh vang vang a, chutah ka pi zawn chuan, A, hei i pa awm a, aman tha tih chuan ka hnial hleinem, fate retheih hlauin a lawm hna kan thawh, a ni lawm ni te i pa? a han ti a. Ka pu chuan, A, nang berin thai ti hnu, a han ti ve a. Rin loh takin nuai li lai ka hum hawng a, Bawihte nu nge nge, a fel thin mang tak e, tiin ka ngaihtuah neuh neuh a. Chutia sum zawng tura kei ve tehlul ka han inhawl chhuak ve ta chuan mi mak tih ka hlawh ang reng viau ni tur a ni. A chhan chu nupui hlauh vanga sumdawngah min lo ngai deuh vek hlawm a, mahse dik ka ti rilru kher mai. Nau puak thiam viau vang pawh ni lovin ka nupui chhungte ka source tlat si a, han ngam em em tur pawh ka ni lo. Ka vawi khat zinna ah chuan ka bang bo rih kher mai a, mahse rei ka rial bik lo. Ka sumdawn hnu chuan kan inchhungkhur bungrua leh kan nun a danglam chak ta viau mai a, in lian tha leng lawng tak kar lovah kan sa ve ta mai a. Tin, reilo te ah kan pawisa puk pawh chu a pung nen lam kan han tlak fel thuai a. Chingal leh sa um tlan sanin ni danga kan ei phak ngai loh hlir kan lam ri ve ta sek mai. Hma kan sawn a, kan khawsak a danglam a, tin rual pawh kan ban ve ta viau. Amarawh chu zin kawngah na nana chuan a hmei a pain dip daltu awm lova zalen tak maia nun a lo awlsam hle mai a. Zu rim nam deuh ngai thei lo, zu rim hriat deuha hnar khik deuh kharh kharh thin kha zin kawngah chuan kan lo inti rawl ve a. Rawl reh nan zu leh artui chawhpawlh ka ching ta viau mai. Chawhpawlh chin tawk ka thiam lo. Chawhpawlh dan tawk thiam hin lo vang khawp mai. Tin, nula fel leh nu hawihhawm tak tak nia kan ngaih thin ho pawh kha zin kawngah chuan Vanlal Nauang ṭahna Kalvari-ah chuan kan lo dang chuang lo va, a sen a varin an tlak ve piap piap thei zel mai nia. Chutah, tun hmaa a hming pawh kan sawi ngam ngai loh, hmeichhiate tizaawmtu a hmingah pawh serh kan lo tih thin chu rawl rehna kan han lem chinah chuan kan buh tha sawi ta hmiah hmiah mai a. Inhmuam up reiin sawi tur an hre tam hlei hlei. Tuten emaw Bekang leh artui a inhal e an tih pawh rual u deuh ten zin kawnga engmah inhal a awm ngai lo an tih kha dik hmel fu mai. Mahse, ka lo suangtuah phak ngai hauh loin miten min lo thlir reng mai a. Zin kawng vela kan lo khawsak thin dan chuan ka Mizopuite mit a ti kham a, mimal nun, chhungkaw nun leh hnam nun thlengin ka lo ti bawrh bang hman ni hmiang. Kan khuaah chuan mi titi na hmanrua lek ka lo ni tawh a. Mi fel tak tak leh hrehawmna in a tawrh zawk khawp hial a mi chhel tak tak te hming nen lam ka lo ti hliau hman a lo ni. Ka zin report Bawihte nu hnena ka han pek chuan thil fel lo awm ta tlat mai. Bawihte nu thian Zualte in zin report min lo pek khalh a, tah chuan zu leh sa, hmeichhia nen tih te ni nuk hlawm a. Bawihte nu chu chumi ni tang chuan a hlim thei ta reng reng lo va, hei hi ka sum ti dawngtu lo nih tak avangin sumdawnna ram chu ka thlah fel ta a ni. Sumzawn dan tha leh mawi ka thiam loh luat a hleiah sumdawnna ramah chuan a beidawngte zingah ka tel ta si a, Khawnge, Kohhran lamah hian le, tiin Bible leh hlabu zakzeihin biakin kawng ka han zawh ve ta a. A tirah chuan ka ar khual chet deuh va, mahse Kohhranah chuan intitatu thei apiang an tlangnel mai a lo ni a, chuvangin ka ar khual len rei duh bik lo. Kohhran ram nge nge, sumdawnna kawng nen chuan a dang ta raih mai. Serh leh sang, tawngkam mawi leh puithuna thil hlir a ni ta mai, a va han duhawm tak em! Chutah, thian tha te duhsakna changin Kohhran rorelnaah chuan hruaituah min han thlang a leh. Ka tawn ngai loh ram a nih vangin ka mikhual tha leh hi ni ringawt mai. Mahse, rinna lamah hma ka sawn ta viau mai a. Zawh loh nghawng kawl lianpui bat mai ila Bawihte nu lunglawm a kim ve ta deuh niin ka hria. Kohhran kan hlim tlang viau emaw ka tih laiin rei lovah Kohhran inkaihhruaina zai pawh kan ngai tawh lem hlei lova, Beram ten Beram pute hruai zawk kan tum ta tlat mai a. Beram pute lahin Beram huang chhunga mi kalsan a, Beram tla darh khalh khawm chun lo peih bik teh chiam lo a ni ang, zirtu nih aiin zirtirtu kan pung nghek mai. Inlungrualna khawl a chak lova, hmangaihna tluang hrui a lo chat ve bawk a, thuhnuai rawlhna battery lo down bawk nen mang an thlak tak a ni. Kan kohhran rau chan chu a chang ve lo ten chang sang deuh te kal sualah kan puh a, a chang sang deuh ten chang ve lo te hre ve lo leh bawhah min puh hmiah hmiah mai bawk a. Heti deuhin tia siam that leh khalh ngil tumtu te dodal tua puhna ram a ni tlat mai a. A bik takin nu ho an zual kai em em a, committee naah pawh Khumlaizawla nu ho rawtna siam chu lal bik larh thin. Sumdawnna boruak khan Bawihte nu thinlai la hliam reng mai si a, nau puak, vawk chaw pek leh ar lawi thleng thleng ka hna nih phah ta a ni. Zan khat pawh Bawihte nu lengkhawm tur chu, Bawihte nu, hei committee kal ka ngai si a, inah nau i lo awm lawk mai dawn em ni? Ka han ti dek dek a, Setan, ka hnungah kal rawh, nanga thlem thluk zawh rual ka ni lo. A sipai order thah mai mawle. I nupuiin sawihona din a hrat viau a, Bible chang tan chhan tur a hriat viau chuan fimkhur rawh, Thaibawi a lu hnai. Lenkhawm nan hlathlan number an sawi theih zat zat chuan in lama nau puak leh eirawngbawl chu hreh duh suh, huai tlai tawh an tih thin chu kan inchhungah thleng dik zel a. Chutiang kan nih nawk lai chuan Bawihte nu chu zaihona leh lamhona lama pakai ta a, zaihona ringawt mai kha chu ziaawm tak mai a la ni a, tunah chuan engmah ka sawipuiin ka titipui thei ta meuh lo. Nangni pa ho committee buai a buai, ro in rel a, in in rel ro vek tawh nih hi. Nangni ho dan ram aiin keini thlarau mite hian nun kan nei zawk, tih te chu tawngkam chhuak a ni ta. Nupa lungrual lo leh inrem lo nih tluka ka thil hlauh hi la awm ngai lo. Bawihte nu nen kan inlungrualna a nih dawn phawt chuan thlarau ram lamah pawh chuan zui ve ta mai ila, tha ka tih loh leh ka khai chhuak leh mai ang tiin thutlukna ka siam fel a. Bawihte nute thlarau mi dan lah chu Kohhran ram sawisel, Pastor leh upa te vawn a thei apiang Evangelist puitling a ngaih, Kohhran serh leh sang invawn dan zawng zawng lah chu dan ram tia sir a hnawl a lo ni a. Thlarau mi tih an sawi ang ni lova, intih thlarau mi ve ngawt chu hahthlak tak a ni, ka chi ai mup mai. Zaikhawmnaah thlarau mite ngaihsan ber angin a laiah han tlu ve ringawt dawn ila, kaithotu hmu lovin patling ka tal buai mai anga, Engtin nge maw ka han intih thlarau mi ve dawn ni? tia ka ngaihtuah lai chuan Bawihte nu chuan ka la hmuh ngai loh pafel hmel tak mai hi rawn hruai lut a. Bawihte nu chu ni dang zawng aiin a hmel pawh hlim a, biak a nuam ta hle mai. E khai, e khai, e khai. Mama pa, hei, Evan pheichheh Mawia nih hi, PC Mawi an tih thin kha. Mawia, hei hi Mama pa nih hi. Kan kohhranah chuan a kul tai pawl a ni ve sin. Committee member a ni a, tunlai phei chu i thu lut viau a ni lawm ni? Mama nu nge nge, inzawm zatin mi pahnih min be kawp a. Evan PC Mawia chuan a kut ding lam min han pe a, kan inchibai rual chuan Amen a ti thawp sat a, chuta tang chuan ka hmu thlarau mi ve ta hle. Bawihte nu in, Zanriah chu hetai ei phawt ang chu mawle, a tih chuan Evan PC Mawia chuan, Ni e, mikhual ka nia, a remchana pianga ei mai tur ka nia lawm. Amarawh chu tisa lam chaw ni lovin thlarau ruai kan kil ho theihna tur hi ka rawn kal chhan a ni, a han ti a. Mahse Bawihte nun kan ina Evan PC Mawia rawn hruai luh chuan chhan lian tak a lo nei reng mai. Evan PC Mawia chu Kohhrana rawih duh deuh pawlin Bawihte nu an lo hneh hmasa a, chuta tangin kei committee member chu min hneh leh theih nan min lo zawng chhuak a lo ni reng mai. Thlarau mite nge nge remruat dan te pawn thiam e. Ni danga committee kal te ka harsat thin nen chumi zan chuan Bawihte nu pawh zangkhai kher mai. Mama pa, zanin chu committee kal dawn si a, inah kan lo awm ang a, thahnem ngai takin han bei ang che. In committee tluang taka kal theih nan ka han tawngtai ang che, a ti a, ka lu chungah kut nghat meuh chuan a han tawngtai ta a. Tichuan Bawihte nu thumin chah zak zeh chung chuan ka chhuak ta a. Rorelna kan han tan a, kan thurel apiang mai chu lungrual takin kan titlu thei zel mai a. A tawpah chuan Chairman thupekin Evan PC Mawia'n kan kohhrana thu hrila dilna chu kan han theh chhuak a. Chutah le, ngaihdan kan han sawi ho ta chu kan buai ta nak mai. Rawih duh leh duh lo kan indin chhawk ta zak zak mai. A thenin, Evangelist rawih hi kan bat a ni lo. An awm lai chauhin lungrualin kan lang a, an chhuah hnuah kohhran darhna a thleng ziah. Tih te a ri nuk mai. Kei pawhin ka rilru tak chuan dik ka ti. Mahse, Mama nu thu min chah kha tih hlawhtlin ka tum tlat. Mama nu nen kan lungrualna nih dawn phawt chuan kan nih nih kan ni ang, tiin Meiko a tan ka tum a ni. A tawpah chuan, chuti taka PC Mawi a rawin duh a, tan in lak nat chuan i han ruai teh poh ang u hmiang. A lo pawr deuh a nih pawhin chulmam leh hunah tan kan la tlang zel a niang chu. Kan upa pakhat chuan a ti ta a. Chutah PC Mawi ruai tur chuan ban phar meuhin thu kan ti tlu ta a. Kan rorel zawh hnua in lam pana ka han hawng chu pen a zang haih mai. Pasal tha salu hawn ang maiin Bawihte nu hmel hmuh ka cho te nia. In lama thlarau mite tawngtaina hmang thawm pawh a la ri mar mar bawk a. Inti thupui fun fahranin ka han lut a, ka kawr chung ka han hlip te te a, ka han bang leh rih a. Ka thut hma hmain engtin nge an lo ti sap sap hlawm a. Muang fan takin, A, Lalpa remruat a ni ngei ang. A tirah chuan harsa viau dawnin a lang a, mahse beidawng lovin ka han sawi zel a, tluang takin kan remti tlang ta a ni, ka han ti a. Ka sawi zawh chuan Hallelujah tih chuan a chhunzawm nghal a, kan hlim tlang ngei mai. Tichuan PC Mawia chu hruaitu lam pawhin than ti hle mai. Lal Isua chuan keini min hmangaih vangin a pa in ropui leh lal lukhum chu kalsanin a lo kal a, keini hian a tan enge kan pek ve ang tih thupui hmangin sermon a han thlak a. Tin, Pathian ram sawma pakhat fai tham chenin a sawi uar hle mai a, Thawhlawm pawh thahnem thei hle. Kar khat ral hnu chuan kan Evan ze thup pawh ngam pa takin a rawn chhuah ta a. A bik takin a thu uar thiamna chuan hmeichhe lam thinlung chu lo hneh zo tawh a, eng pawh sawi se an lo hallelui thei zel tawh. PC Mawia sawisel chu Pathian sawi chhia tluk hial a ngai te pawng kat ta nuk mai. Chu mai a ni nem, lam dan leh thusawi dan thleng kan lo copy tawh a. Bible chhiarah pawh PC Mawia aw phawi ang tak tak a tam ta mai. Chutah camping kan ti ta. Ramhnuai fianrialah buk kan khuar a, thlarau ze hrang hrang a lo thleng ta zel mai. Evangelist reng reng hian thu uar bik an nei deuh zel a. Kan Pu Mawia pawh hian, Lalisua hmingin kan engkim kan kalsan ngam tur a ni, tih thu hi lek lam nasa khawp mai. Zan khata thusawi-naah chuan Lalisua chuan van ropuina leh Lallukhum a rawn kalsan a, Aw unau, nang eng ei kalsan ve dawn le? Kan sawi tam tawh, Isua aia hmangaih dang i la nei em ni? A tih zawh chuan nu ho lam hawiin a ban a phar a. Nangni, helai phei a nu ho te u, Isua hmingin in pasalte kalsanin han then ula a va ropui dawn em? a ti ta mai. A la fuh deuh pawl chuan, Lalpa hmingin sum ka chhuah e, Lalpa hmingin ka ma e, ten tih hial kha. Kan thlarau chan a lo sang zel a, tualte vanglai an sawi ang te pawh kan ang lek lek thin. Tualte vanglai chapchar kut an hmang pawh hi nula tlangval an an chai tak tak chu an tiak hnu chuan hmeichhe pawn fen chuang chhar tur te pawh awm nawk e an ti. Chutiang phei zawng kan ni lem lo na a, mahse changsang tak chu kan ni awm e. Chutah fianrial tawngtaiah kan kai leh a, zan lamah chuan khaw chhung aiin khaw pawn lam thlanmual leh daifem deuhah ziak kim zawk. A nih leh Bible zirtir dan em ni? Pathian thu pawh ni seng dawn em ni? tiin ka ngaihtuah buai hle mai a. Hetih lai hian theologian kan tih te khan hun an chang pha ve tawh lo va, engtin nge ram an chan reng ang? Thu dik ringawt sawi an tum a, thu mak sawi tum ve hek lo. Lehlam pangah Lalisua hmingin pasal te han then ula, a va ropui dawn em? an tih hum hum laiin kan pastor chuan, Isua hmingin nupa inrem turin ka ngen a che u, a lo ti ve chap chap a. Pathian thu hria, theologian leh pastor te tan zirtir theih kan ni tawh lo. Kei zawng zirna atanga thiam ka ni ve lo, thlarau thianghlim hriattir ka ni, kan ti tlat. Nikhat chu Bawihte nu lenkhawmna atangin a rawn kuah hawng a, a tawng thei tlat lo mai. Kan pindana kan nupa khumah chuan kan mut tir a, Chhuak vek rawh u, tih ni awm tak hian a banin min vai vak vak mai a. Chutia rei fe awm hnu chuan harsa takin tawng a rawn zir leh a, Pa, papa, a ti a. Papa ti ringawt chuan lungchhe em emin a tap ta hlerh hlerh mai a. Chutih lai chuan Evan PC Mawia a rawn lut a, Hallelujah! Tih pah chuan khum pindan a rawn lut a, Bawihte nu chu kut ding lam a pe a. Chibai voh bik, Lalpa ngaihsak zawng i ni e, a ti a. Bawihte nu pawh chuan a kut a pe a, an inchibai ta a. Bawihte nu chu ṭah lai bangin a inhnit ta hliam hliam mai a ni. Chutah le, kan Evan PC Mawia chuan, Thlanmuala fianrial tawngtaina ka hman laiin he thil hi Thlarau Thianghlimin min hriattir a, he Zion fanu hmang hian Lalpa ropuina chu lo lang chhuak dawn a ni, a ti a, Bawihte nu lu chu vuan a. Zion fanu, hlau suh, Lalpa hnena thu lo thleng chu huai takin puang rawh, a ti a. Bawihte nu chuan duah fahranin hla tlar khat chauh hi han sa a. Nitin ka hnenah awm reng ang che Lalpa. Chutah tlawk nalh lutuk mai hian Evan PC Mawia chuan, Kei pawh i kianga awm ka ning lo, a han ti ve a, ka insum zo ta bik lo. Hmangaihna mak tak chu lo ni, ka ti teng char char ta mai. Thlarau mite u, ngaithiam rawh u, Mama pa hnehna nun hian a tuar ta ngang lo a nih hi. An lo indung bawh fo an ti maw? Kha tih lai khan Bawihte nu kha ka den hlum avanga kan nun hlui hawlh pawlh nun ni lo, a pangai ang thlap a lo kir leh thei tur ni ta se, Bawihte nu chu kuariah hruaiin lungawm zawng zawngin vawi 70,000 ka deng hlum mawlh mawlh ngei ang. Ka thinrim hmel awm dan kha hmuh ka chak ngawt mai. Diar khim kher lo mai la, ka lang farisai ve fuin a nia ka rin ni. Chutiang chu thil awm dan a lo ni ta si a, engtin nge kan awm zel ang? Ka chuai rawih rawih niin ka hria. Keimah thiam loh vek a ni, ka ti ta vawng vawng mai. Chutah zet chuan hmana PC Mawi rawih chungchanga rawih duh ve lo kan upa khan min rawn kan a. Chanchin ka han hrilh meuh chuan Mau ruangi ni lo, Bingpui ni, ka tih pawh khan in zawn lui tlat a nih kha, a ti ta et si. Ka zak lutuk chu sa um leh ching al rama pem let leh daih ka duh. Mahse, a nih dan tur a ni zo tawh. Chutih nak a lai chuan thenawmpa lah chuan, Mihlim nupui neih chu pa kan tlawm te ania, zan reh tak tak thlengin an vak an vak a, khum laizawlah patling kan rum ang ngul ngul a, pawnpui hnuaiah kan khuh khurh khurh a. A tawp a tawpah kawtkai an rawn thleng a, an rawn phun sur sur a, tu pain emaw an han mang tha thawp sut a, nu ber a lo lut a, ke tat nawk nawk a, Lo mu lum sa min rawn nek vawt nguak a, han thinrim viau dawn ila Pathian an ṭan chhan ve si, a ti a. Engkimah ka thiam lo a ni. Sumdawnna ṭha lo, nupuite zilh ngam lo, Pathian aia nupui dah lal leh eng rau nge an ni tih pawh Pathian thu ṭanga bel chiang lovin a rauna zawng kan lo pawm zel a, Lalpa min ngaidam hram ang che. Uire ngaidam thei lo tur khawpin mi famkim ka ni lova, engkim i thu ni zel rawh se, Tiin ka in lian tha pui chhungah rilru hah takin ka tap hawm hawm mai a ni. Lianchhiari hla in, Kan va tih luat tukah lengin ka zir sual e, ka pa van hnuai thang tur a than ni bang kir e, a lo ti ang chiah kan ni.